thlir tu zong zong te masa hin chi bai thami ka buk le vek a cheu tun truma kan video thir ho tur chu thinlung khoi tak video putar re thei tak le afanu chanchin an re thei em awanga mi te hmu sit em te thing nun man chhodan toy te kan thir ho don ni he video atang hian nu le pa hlunna kan riat chhuwa pha ngei ka bei sei tlat ani ole a video chu in thir ho thinang o sin masabera chuan no pang ho lo langin an zinga pakhat chu a thian te ho chuan musitin an fiam nom na hle a phei khok te pai sakin apa ke bai kal dan te chu an zir khum vela chu no pang po chuan a thian te musit na chu hrom ma ti ve hle chu no pang khong ai thla kom tak school bang chu apa chuan alo muaka a thian te na an musit na le an fiam nom na awang chuan apa chunga chuan a lung oi lo hle a motora po chuan chuang du lovin na pa chu a kalsan mak ani apa ina anei ang chuna phei khok a lei sak po chu pom du lovin apa chunga chuan a lung ni lo hle apa chu an khum hrepa sin dang lo lang le in a thian pa localin kum som pasarina birthday lomna kalve turin a ron soma chutia awakal chuan a thian dang te chu scooty nen thom hnonal tak nen awa hmuwa mani in sit ana zual du ngotin a rinom birthday lomna tur hmun awa thlen chuan a thian te chu smartphone changkang tak nen an lo thu fer fur mai a chutiang phone changkang chu anei phave si lo a phone nei ve chhun po chu a sit ru hle mai chuti la chuan a thian pa chuan ein thla hrun lawin a lo welcome a thutna te lo ko hmu vat a chutia a thian pa kalson lai chuan midang ho chuan a phone nei chhun cheve to tak mang chuan musit ti hriat tak hian an lo fiama an lo chhai nom na zui in awa thlen chuan a thian te na an hmu sit na awang chuan apa bula bok chuanin apa chu a thin rim khum le a apa chu ni tina rickshaw khala ei zong ni in ha po soi thei lovin a fanutan chuan a thok chuak ni tina a taksa chau em awanga reilo te a chol ve poin midang ho chuan ngai thei lovin kalson turin ron tivat thina rim taka a thok chung poin in awa thlen chuan a fanu an khumna le a du zong a lei sak thei lo wanga demna bak a hlo chuak ngai si lo rim taka a hlo chuang ang chuan a fanutan tin ei tur a lei ho saka in na thlen chuan a fanu lung oi lo chuan ha taka sum hmu hmanga a lei ei tur chu a lo pai dar sak zui apa chuan rilruna tak chung chuan a chhar khawma a birthday a lo thlen po chuan apa chunga a lung oi lo na wang chuan apa chu ala bedu chuang lova apa chuan ti hian rilru a siam fel ve ta a fanu hlim nan a du zong fridge tv phone le scooty chu a sum lo khol ve tang chuan a lei saka lekha nu chi in rilruna takin a rickshaw chuan a tlan chuak ta
an hun kal to te chu ngai tua le tin midangina a fanu an hmu sit na le a fanuin a an khum lai te a eitur leisak a paidar sak lai te chu rilruna takin a ngai tua le ta a fanu a hmangai na wanga pa rilruna chu a tap chuak ta hiala pa hmangai na hi chu alo vahan na satak em a rilrunal tuk chuan thil dang ngai tua tir theilovin a sira motor lo tlan chuan ron suta bur mai le mipui zi hut hut awang chuan a fanu chu a chuan na motor atanga lo chukin enge thilom zia tia ava en chuan a hmangai na hrethiam lowa a huat em thin a pa chu thi chhawngin avom huta thut mai le a in thirin poi ati em a apa ko chuan a trap ta homa in thirin omzia anei to silo apa damlai lo lang le in a fanutan alo lim ve theina na anei ang chun hmanga a fanu phei khok tur lim taka a en sak lai lo lang le a til chi hrang hrang a fanuina a du thu sam thin te chu a cha sak zela tha te lak sakin a fanuina a hmu huna a hlim dan tur te chu a ngai tua newa a sum nei zong baka a ro em a zung bun thleng chuan a fanutan chuan in hmangral zota a fanu scooty tur lo thleng po chu enin a hlim pui ve hle ani sindang lo lang lein a fanu chuan a pa le khanuk chia chu rilruna tak chung chuan a chiar non le thina in chirin omzia anei to silo rilruna le in chir tak chuan a tap chuak ta homa in chirin a hun kal to kha au kir le tum ma se a thei to silo kan nu le pa te hi an lo hluber mai an nei ang chun po kan tan an uilowa an fa te hlim na tur chuan eng po an huama kan tan hian an tha le zung an chak na zong po an hmangral thak ani ti hrenengin kan in chhir hma hian kan nu le pa te hi kan thei tokin duatin i hmangai tlat thrin ang u